A bul tannaah chuan hmeichhe naupang pakhat hi laboratory lian tak mai atangin a tlan chhi a, chu hmunah chuan mi tam tak thah an ni tawh a ni. He hmun enkawltu zinga langsar te chu doctor pakhat Bake leh Mister Choi te an ni. Hmeichhe naupang kum sarih mi chu chulai hmun atang chuan tlan chhuakin ramhnuai lam a pan a. Hnathawktu ho chuan an zawng nasa hle a, mahse an hmuh zawh loh avang leh naupang chuan hliam nasa tak a nei avang chuan a thi a nih an ring a. Naupang tan chuan a hliam tawrh zawng zawng chu dampui theih an ring lo va ni. A tuk zinga huan enkawltu pa a lo kal chuan hmeichhe naupang hliam tuara lo let reng a hmuhin an in lamah a kalpui ta a. Doctor chuan en dik vatin naupang chu a that thu leh a hliam te chu a dam mai tur thu te, reilo teah a lo harh chhuah mai tur thu te a hrilh a. Kum 10 hnu chu lo langin tleirawl pakhat Jaian a lo lang a, ani hi harh vang tak mai niin dawra thil eng eng emaw te chu a neitute hriat lovin a la thiam hle a. A fingin thil a man chak hle a, motor pawh licence nei lem lovin a khalh kual mai thin. He tleirawl hi tu dang ni lovin hmeichhe naupang huan enkawltuin a buaipui tak an lak kha a ni a. Lehkha a zir theih nan a pa chu huan enkawl lamah a pui thin bawk. Lehkha a zirte chuan a lu hi a rawn na vak mai thin a, a lu a rawn nat vak chuan a hun kal tawh lam a hre chhuak a, chung hun a hriat chhuah chuan a ti buai thin hle a. Nikhat chu Jaian-i thiannu chuan zai intihsiakna a awm tur thu leh chuta an chak a nih chuan pawisa tam tham tak an dawn dawn thu a hrilh a. Jaian chu tel ve ngei tumin a hlim hle mai. Pawisa chu a chhungte puih nana a mamawh thu te a sawi a. Tel ve tur chuan a kal ta ngei a, zai mai bakah eng emaw tih tel a nei a. A mic ken lai chu boruakah dahin dawi a va hmuh tel nghe nghe a ni. Mi eng emaw tak a ni tih a hriat theih a, a danglam hle mai. A tum ang ngei chuan chu intihsiaknaah chuan tel turin a tling ta bawk a. A chhungte chuan magic a saw tih an lo hmuh ve chuan an mang ang ru hle a. Jaian chuan a chhungte hnenah chuan a tih tawh loh tur thu leh a ti zel a nih chuan a tan a pawi tur thu te, a chhungte hlatah chuan a awm a ngaih phah hial tur thu te a sawi a. A chhungte chuan chutiang thil chu thleng lo turin an duh hle bawk a ni. A tukah chuan relin an zai lehna tur pan turin an kal a. An rel chuannaah chuan mi pakhat Nobleman tih hi a hmaah chuan a lo thu a. Ani chuan Jaian chu ka hria che a ni tih pahin a hun kal tawh hriat chhuah tir tumin Ben a tum zuau a. Kum 10 kal ta a, i chunga thil thleng kha ka hriatpui che a ni a tih pawh chuan Jaian chuan tunge a nih a hre chhuak zo lo va ni. Nobleman chu a thutna atang a thawh chuan rel an chuanna a room lehlamah chuan a phei a, a kal pah chuan pa pakhat nen intawkin an insup palh a. Nobleman chu a thinrim em avang chuan chu pa chu a sawisa ta chiam mai. A thih phah hial a, a ruang chu rel atang chuan a theh chhuak ta mai. Heng thil thleng te avang hian he pa hi mi eng emaw tak niin a hlauhawm hle tih a hriat theih awm e. Giant te chuan a zaina tur hmun a thlen chuan a inbuatsaih ang chuan a zai ta a. Vaneihthlak takin he round pawh hi tling lehin next round-a zai tura inbuatsaih turin an ti a. Hlim taka a rawn chhuah dawn chuan a lu chu a rawn na leh ta vak mai. A hnar leh a ka atang te chuan thi a rawn chhuak bawk a. A zia deuh hnu chuan a thiannu nen motor chang tura kawngpui an pan lai chuan motor dum pahnih hi an zawnah chuan a rawn ding a. Doctor Bag a thawhpui pa chu motor atang chuan lo chhuakin Jaian te chu an motor a chuang ve turin a ti a, ruk bo a tum vang a ni. Mahse taxi pakhat a lo tlan hlauh a, an thian dun chuan taxi ah chuan an luhsan ta zawk a. Jaiani zai chu TV ah te chhuah niin a lar ta hle a, ram pum huap a hriat lar a ni ta mai. Doctor Bek te pawh chuan lo hmuhin zai thiam an hmuh chu kum 10 kal ta a, an naupang pakhat tlan bo kha a ni tih an hre thei a. Jaian leh a thiannu chu bus stand ah chuan bus lo nghakin an ding a. Chutih lai chuan Nobleman chu motor in a lo lang hlawl mai. Chuang ve tura a tih chuan Jaian chuan a sawmna chu a duh lo va. Chu veleh Nobleman chuan a duh loh chuan a chhungte tan thlenga a pawi tur thu a hrilh. Jaian chu a hlauthawng a, an in lam pan chuan rang takin a tlan nghal. A nu leh pa te him taka a va hmuh chuan a thaw huai mai a. Zanah chuan a chhungte an mut vek lai chuan Jaiani chu a lu a na leh ta vak vak mai. A tap tawp a, a thiannu pawh chu a lo riak ve bawk a ni. Washroom lam a pan phei a, mahse thawm eng emaw a hriat avang chuan hlauthawng takin a va chhuak a. A chhuak chiah chu mi pakhat hian silaiin a rawn tin nghal. A thiannu pawh chu a nghawng zawnah chuan chem a awm ran bawk a. Tah chuan an hotupa ni awm tak Doctor bag thawhpui ni bawk chu a lo lang. Jaiani chu rawn ruk bo an tum hi a lo ni. Anmahni zui tura a tih chuan Jaiani chu a lu a na leh ta vak mai a. A duh loh avang chuan an zinga pakhat chuan a rawn nawr chiah mai chu. Jaiani thinrim lutuk chuan chu pa chu na taka namin a silai a chhuhsak a, chulai a awm ho chu a kap hlum ta vek mai. Chutah chuan Jaian chu harh chhuakin amah pawh chuan mak a inti hle a. Chu veleh chuan Nobleman leh a thawhpuite chu an rawn lang ta. Nobleman chuan Giant hnenah chuan a hriat chian thu leh mihring pangai a nih loh thu sawiin mi a tina mai mai a ni tih a sawi a. Chutiang a nih avang chuan miin an um zui thu leh anni chu zui mai atan a that zawk thu a hrilh a, a hriatna pawh a neih let leh tur thu te an hrilh bawk a ni. Giant chuan anni zui chu a aw takah chuan motor-ah hruaiin research lab pakhatah an hruai lut ta a. Tah chuan Doctor Beck lo awmin ani chuan Giant a hmu leh chu a lawm hle mai. Doctor Beck chuan a thi tawh emaw a tih thu te, TV-a a lo hmuh a, magic a saw tih te a hriat chuan ani chu kum sawm kal ta bo kha a ni tih a hriat chhuah thu te a sawi a. Mahse, Giant erawh chuan engmah a hre chhuak thei lo thung. A hnar leh a ka atangte chuan thi chu a rawn chhuak leh tan ta a. Doctor Beck chu room lehlamah awmin chuta tang chuan Giant chu a rawn bia a. Nui chung chuan doctor hnenah chuan chiu turin a hrilh. Ani chuan a sawi ang chuan Giant chu a chiu nghal a. Tah chuan Doctor Beck chuan Giant hnenah chuan ramhuai mihring anga awm a nih thu hrilhin a hun kal tawh a a hriat chhuah tur thu te, thil tih theihna a nei a ni tih a hriat tur thu a hrilh mawlh mawlh a. Mahse nitin an chiu reng loh vanga a hnar leh ka atanga thisen chu lo chhuak thin a ni tih te a sawi lang bawk a ni. Doctor Beck tum dan chuan Jaiane chu a hman tangkai theih nana chiu chu a tum zawk a. Mahse an lo rin leh beisei loh ang tak maiin thil a kal ta tlat lo mai. Jaian chu nui chunga rawn tawng chhuakin Doctor Beck hnenah chuan chulai hmunah chuan an ni hruai ni lovin ama duh dan anga thil thleng a nih zawk thu a sawi ta daih mai. Ani chuan chiu a duh thu leh chiu a nih thuai loh chuan a thi mai dawn a, mahse hetia an lo chiu takah chuan Kum tam tak a neih let leh thu a sawi. Natna avanga ni rei lo te a thi mai tur a nih thu leh hetia anmahni zawkin hma an la chu a lawm thu a sawi a. A sawi zawh chuan lo ding chhuakin a mitmeng te chu a dang ta vek mai. Tah chuan a thil tih theihna hmangin doctor awm ho zawng zawng chu a that ta vek a. Lo chhuak zelin lepa mi awm ho pawh chu a that zel. Tah tak chuan engkim a chiang ta. Jaiani chu ramhuai niin a naupan lai atang tawh a a thil tih theihna hrang hrang nei a ni a. A naupan lai pawh khan lepa hnathawktu zawng zawng te thatin a tlan chhuak hi a lo ni. A tir atang reng khan lem a lo chang zawk reng hi a lo ni a. A chunga thil thleng zawng zawng te chu a hre vek a. Solo competition pawh chu an chhungkaw pawisa mamawh vang a lo ni hauh lo mai. Doctor Beck a hmuh duh vang zawka khatiang thil thleng kha a lo ni. Magic show te, Noble Man hmuh a in kidnap tir zawng zawng te kha a duh dan veka thil thleng zawk a ni a. Helai hmuna lo kal a mi zawng zawng thah chu a lo ruahman sa vek hi a ni. Tichuan Doctor Beck chu a ke ah silai a kapin engtin nge a chunga thil a lo tih tawh zawng zawng na leh a tawrh thinna te chu a theihnghilh thei ang tiin elhsen takin a zawt vel a. A ke leh lamah chuan a kap chhunzawm leh nghal a ni. Tah tak chuan Nobleman chu lo thlengin Jaian-i chu silaiin a rawn tin a. Nobleman pawh chuan Jaian ang thova a naupan laia Doctor Beck-in a lo ruk ve tho hi a lo ni a. Mahse ani chuan Jaian angin thil tih theihna a neih ve loh avangin Jaian chu a thik thin hle a ni. A um zui reng chhan pawh a ni reng bawk a. Chutih lai chuan Doctor Beck thawhpui pa chu a lo kal a. Jaian chuan a tlan chhiat zana chu pa tih dan zawng zawng te chu a theihnghilh hauh lo. Jaian a khawih hma chuan Jaiani chu lo indang hmanin amah zawk chuan a khawih ta hrep mai a. A ruh te titliak rem rumin a thih phah ta hial a ni. Tah chuan le mi pahnih chiah an dam ta. Jaian leh Nobleman te chu an insual ta chiam a. An pahnih chuan an inhliam nasa hle bawk. A tawpah chuan Giant zawk chuan hnehna changin Nobleman chu a that ta a. A thah tak tak hma chuan Giant chuan an office hmunpuia damdawi mamawh lakna tur chu zawtin a hrilh hnu chuan a that fel ta a ni. Chumi hnu chuan Jaian chu damdawiin lam a pan nghal a. A nu chu a damlo na hle mai a, a va thlen chuan a pa chuan thudik a lo hrilh nghe nghe bawk. Khatia kum tam liam ta a, Jaian ni khawhre lova a hmuh khan a pa chuan Jaian chu ramhuai a ni tih a hre thei nghal a. A chhan chu Jaian-i a lo thlen rual khan a ran vulh zawng zawng te chu an thi ta vek a ni. A pa chuan thawn bo duh viau mah se a nu chuan a pa chu a ngen nasat em avanga an fanu anga an enkawl seilen thu te a hrilh a. A sawi zawng pawh chuan a pa chu a lungchhe hle a ni tih a hriat theih. Jaian pawh chuan chutiang thu a hriat chuan a lo lungchhe ve hle bawk a. A pa hnenah chuan a kalsan rih tur thu leh engtik nia emaw chuan anni chu rawn hmu tura a lo let leh ngei tur thu a hrilh a. Chumi hnu chuan office hmunpui lam chu a pan nghal a ni. Office ah chuan Doctor bag ang hmel pu lo awmin ani chuan Jaion chet dan a hriat avang chuan a hlau ru hle a. A duh ang ngeiin a mamawh damdawi te chu a lo pe nghal thuai a ni. Chu damdawi chuan thihna atangin a chhan ngei dawn bawk. Hmeichhe pakhat hi lo kalin Jaion chu a rawn mil lo nghal hle a. Jaian-i chu vawiin engmah ti lo tur leh a ti a nih chuan Jaian chu a thah nghal tur thuin a vo bawk. Part two-na ah chuan naupang pakhat lo langin Jaian nen an inang hle a. Thisen a kai hnuang a, ani chu a hriat ngai loh hmunah a ding reng. A bul vela ramsa awmte chu thiin an let pheng phung bawk a. Chung ramsa thi te chu tu dang ni lo, chu hmeichhe naupang thah vek chu an ni. Ani pawh hi ramhuai a ni a, Ani pawh chuan thil tih theihna a nei ve bawk a, a hming chu Park-Yun a ni. Chutia a din reng lai chuan a nu aw a hria a, a bula uiawm chuan a rawn bei nghal bawk. Mahse hun chu rawn inthlak hlawkin kum tam tak liam ta hi a rawn lang a. Hmeichhe pahnih bus-a an chuan lai chuan a pakhat zawk headphone hmang chuanin a thiannu hnenah chuan nau a pai thu a hrilh a. Mahse tumah hrilh lo turin a thiannu chu a hrilh zui nghal bawk. Chutih lai tak mai chuan bus driver chuan an chuanna chu kawng pakhatah a penpui ta daih mai a. Mi thenkhat hmai tuam chu an bus ah chuan lo lutin gas an rawn kap ni khaw hre lovin an awm nghal vek a. Chung hmai tuam lo lut te chuan raipuar nu chu an hruai bo zui nghal a ni. A rawn harh leh chuan Doctor Bek chu a bulah a lo ding a. Chanchin thar lamah chuan an bus chuanna chu kawng thlang lamah tlan liamin a chuang zawng zawng chu an thih thu an lo puang mek bawk. Raipuar nu chu a lungchhe hle a, Doctor Bek hnenah chuan chulaiah chuan engvang awm nge a nih tih te zawtin nu a nih mai tur thu te leh kaltir turin a ngen a. Doctor Bek chuan nau a pai tih a hriat thu a hrilh a, a nau pai chu phir an ni tih te a hrilh bawk. A fa lo piang mai tur te chu zirchian nana hman a duh thu leh an ni ang tam tak chu siam chhuah a duh thu a hrilh a. Nau paitu chuan a hrethiam lo hle a ni. Tun hunah scene chu a let leh a, mi thenkhat mihring ang chiah a siam danglam theih te an lo lang. An ni ho chu Doctor Bek lab room ah chuan kalin chuta awm ho chu an that vek mai a. Nula pakhat thisen ina a bawm nasat em em mai hi a lo lang bawk. Ani chu mak tak maiin a dam chhuak a, pangai takin a kal nghal thei mai a ni. Chulai hmun a chhuahsan hnu chuan chu nu chu a lu a rawn na vak mai a, a thil tih theihna pawh a chhuak nasa hle. A bul vela thil awm te reng reng chu boruakah an kang vek mai a, tah chuan a nu aw hriain a rawn kau a, a nu chu tunge hriat loh, mahse a awm dan leh thil thlen dan atang chuan he nula hi tu dang ni lovin Park Yun a ni. Park Yun chu kawngpui lama a rawn thlen chhuah chuan motor pakhat hi chak takin a rawn tlan a. Pa Kiuni chu a rawn hnaih hle bawk, mahse a ni chu hlauh hmel pawh a pu hauh lo thung a. Motor chuan a pelh deuh fe hnu chuan rawn dingin a rawn let leh a, a chhungah chuan chuang an lo awm nual bawk. An enkual vel chuan mi a awm khawm an ang hle bawk a. Pa Kiuni chu chuang ve tura a tih chuan a lo ngawih reng avangin hruai bo an tum zui bawk. Anni chuan nula pakhat an lo ru bo hi a lo ni. Chu nu chu ram neitu nu a ni a, An motor chu Park Yun chuan a hmuh avang chuan buaina an tawh a hlo avangin Park Yun-i pawh chu an hruai tel nghal hi a lo ni. Chung misual rual chuan Park Yun chu tibuaiin an ruk bo nu pawh chu kut an thlak a, an khawsa a. A ram lei an tum chu a phal lo avanga chu nu chu hruai bo a thah tum hi an lo ni. Tah chuan chu nu chuan a patea biain anni chu rawn hruai turin a ngen a. A patea a lo thlen chuan Park-Eun chu engtin emaw awmin a hnar leh ka atang te chuan thi a chhuak nasa hle a. Nikhaw hre lovin a awm zui ta a ni. Ram neitunu leh a patea te chuan hruai hawhin chu pa chu doctor a lo ni a. Ani chuan a hliam te chu a enkawl sak nghal a. Park-Yun taksa a silai mutang te a lak chhuah vek hnu chuan mak tak maiin a hliam te chu amahin a rawn dam ta vek mai a. A enkawltu pa pawh chu a phawk hle mai. Mahse chung a thil hmuh te chu a zu ruih vanga ngaiin amah leh amah chu a thil hmuh avang chuan a inngaihbel kual nasa hle a. Sipai nula lo langin ani chu Hianjo a ni. Hliam a tuarna hle a. A bul velah chuan ruang a tam hle bawk. Ani chuan research lab chu lo luh chilin misual tam tak a that a. Ani chuan thawhpui a nei bawk a. An thusawi dan atang chuan anni chu Doctor Bek tana hnathawk an ni a. A thupekin hnathawk ho chu an that a ni. Hianjo chuan a taksa danglamna thleng atang chuan thil tih theihna eng emaw a nei tih chu hai rual a ni lo. A thawhpui pa nen chuan an inang chiah bawk a, an hliam te chu a dam nghal vek mai. Doctor Bek a va hmuh chuan ani chuan Park Yeon zawnga that turin a lo hrilh a. Doctor Bek chuan Park Yeon chu a tlan bo thu leh ani chu mi hlauhawm tak a nih thu a sawi. Doctor Beka chuan hmanraw pakhat pein chumi hmang chuan Park Yeon chu a zawn hmuh tur thu a hrilh a. Park Yeon taksa ah chuan chip an lo phum ru a, an hmanraw pek hmang chuan awlsam taka hmuh mai an inbeisei a ni. Chulai hmun an chhuahsan chuan Hianjo leh a thawhpui pa chuan miin an zui ru tlat hian an hria a. Hian chuan a um zuitute chuan an motor kawngka chu an rawn vawm ta mai a. Mahse anni chuan awlsam takin te chuan beiin thing te pawh chu an let rem rum a. Yanjo chuan a thianpa hnenah chuan anmahni umzuitute chu a boss hluina a tirh a nih ngei a ring a. Kum sawm chhung teh meuh mai a boss hlui chu a lo zui tawh a. Yanjo chuan a boss hlui pawh chu hmuhin tih tur nei an nih thu hrilhin anni chu lo tibuai tawh lo tur leh lo zui kual tawh lo turin a hrilh a. Ram neitunu chuan Pa Kiun chu a in lamah a lo hruai haw ve bawk. An thlen chuan a nau mipa a lo awm a, zanriah an ei hnua Pa Kiun chu a mutna tur room a a awm lai chuan a lu chu a rawn na leh ta vak vak mai a. A ka leh hnar atang te chuan thi a rawn chhuak bawk. An in pawnah chuan misual hotupa chu a naute ho nen lo kal lehin ram neitunu chu an rawn ti buai leh a. Ram neitunu leh a nau chu an khawih nasa hle mai. Park Yeon chuan lo hmu rengin a thinrim hle a. Pawnah chuan lo chhuakin chung misual rual ho chu a rawn sawi sa ta hrep a ni. Awlsam takin ani chuan anni ho chu a theh kual vel mai mai a. Misual hotupa chuan a thil hmuh chu mak a ti hle a, a hlau hle bawk a ni. Rang takin a tlan chhe zui nghal a. A tukah chuan sakawlh ho chuan misual hotupa chu rawn hmuhin Park Yun awmna an zawt a, ani chuan anmahni ang a nih ve chuan a puih tur thuin a lo chhang. Anni chuan thil eng emaw an pe bawk a. Ram neitunu chu a patea nena an inhmuh hnu chuan an in lam panin an kal a. Ani chu Hianzo leh a thianpa chuan lo zuiin a in a cheng mek Park Yun chu ramhuai a nih thu leh a hlauhawm thu an hrilh a. Pagion chu an hnena pe turin an hrilh bawk. An thusawi anga a tih loh chuan a nau nunna an lak tur thuin an vo zui nghal a. A nau chhan nan chuan ram neitunu chuan an thusawi chu lo zawmin sipai nula hnenah chuan an tih anga a lo tih mai tur thu a hrilh a. Yanjo chuan tih dan tur sawi zelin a nau chu zanlai chhuahpui tur leh an kal hlat huna an ina Pagion la tura an lo kal tur thu a hrilh a. Mahse in a lo thlen chuan a rilru a thlak a, Park Yun chu chulai hmun chhuahsan tur chuan a ti. Misual rual ho chu lo kal lehin ram neitunu chu an rawn kap ta mai a. A nau chuan Park Yun chu a kalna tur kawh hmuhin a u chhan tur chuan a let leh. Ram neitunu in a thusawi anga a ti lo chu Yanjo chu a thinrim hle a. Yanjo chuan an in chu laipuiin a kap ta mai. Tah chuan Park Yun chu a thih ngei a ring a. Mahse ani chuan chulai hmun chu a lo chhuahsan tawh. Misual hotupa ber chuan ram neitunu nau mipa chu thah a tum laiin Hianzo leh a thianpa chu an lo thleng a, an rawn chhan hman a ni. Sakawlh te chuan chung misual ho chu thatin an hotupa chiah chu an zuh a. Hianzo leh sakawlh ho te chu a lehlamah an lo inbei ve mek bawk. Mahse sakawlh ho chu an chak em avangin Hianzo leh a thianpa chu an sawisan nasa hle a. Hianzo chu a chau tawh hle bawk a ni. Park Yun pawh chu rawn harin Laipui kah a nih hnu chuan ni khaw hre loin a lo awm reng hi ram neitute unau ruang chu a en ran mai. Jaian-i chuan a nau chu a nghawngah damdawi a rawn chiavin motor-ah chuan a dah lut a, chulai hmun chu an chhuahsan nghal a ni. A tawpah chuan Bek chuan Giant te unau thil tih theihna san zia chu hriain an nu chu an hmuh hmain tui chhungah hruia thlungin a dah a, a nu a rawn meng chiah mai chu engkim a thim mup a, chu chuan a tawp chu an khar ta a ni.